Ole kalau lang le ta a tun chuma kon nei tur chu bong check heta hianin a pumpui le a ril le a chuap a tela chuanin a chawhmeh thlakah hian bahkhawr leh sawhthing leh tok te chuan chi leh meh hana leh hmarcha te hring ka tel ani. Hei ngar bor mayang Tei lu tuk a bor thlak. A tui lu tuk.
ka kham lawa ka suak dai le ke do sa check he chu tui ka ti lut tu ka tui ka ti lut tu ngat bong check phai chu bazar mi siam sa le hi chuanin a to thei lut tu ka no khat som nga ten tia ina mani do da nang taka siam kha tui ka te ka chuan hi chuk mayang a tui chom ain hopa hop he tui zok tui lut tok
thei zo to a chuanin ka subscriber te zinga mi bai bai tul kan he kan khaw mun lai mi dor thi kha bai bai o dor thi kha ka cheli lo enzel do ne o